Ole classic Zirlai te chibai ole Zirlai thar kan kai lo hun le ta a Zirlai som ni na ka thian te ti kan zir don ni ngun devin ka chiara ka ngun devin in lo ngai thla don ni e chuan kan chiar zo te apoimo tu te kan soyanga ei kan video reng reng hi abul tanga top thleng hian lo ngai thlak zel turani a top lama te poimo te kan soi thina chuwang chuan ti in lo en tluan zelanga ti ten ka chiar lai khan in textbook te in lo phor venga ma in ril ru in ka chiar wal khan in lo chiar venga chuan ni nakina te po nang ma ni in vai ni vai thum te in lo chiar chuak le ngei don nia le lo chiar tanang kan venga hian in fiam na tur kot zol nei tha kan tam lo hleya kan in chu kot zol nei tha tlem te zinga mi ani ome tlai sikul bana hi chuan kan veng no pang te chu in fiam turin kan kot zola chuan an lo kal khom lai thina achang in football kan khela achang le kan in noka marble pera in fiam chang kan nei boka kan hlim ve em thin in fiam na chi sang zinga no nuam kan ti ber mai chu tunge I thian ti ania pol nia kan in thena pol ayo turin mi pakhat ve kan thlang chuaka chung kan thlan chu te chu an mit tuamin kong kan zo tira an kong zo tura chuan thil chi sang thut thleng te lung te her sop te do kan te le thil dang rem changa piang kan da nok nuaya chung thil chi sang te chu pal lo le subu sumia lavin kong chu zo chua turani mani pol ayo ten mit tuam chunga kong an ron zo lai chuan kalkonga kan thil dan te chu a hel dan tur shilin thuron kan lo pe a le lampol ro chuan an sut fu a an pal fu ngei thei nan thuron dik lo pe in ti boy an lo tum ve thunga kan lo au chel chul thin an mit kan tuam saklat awang khan tu thu soi ber nge chunge dik hriat har sat em a tu soi nge oi tur ber a hriat thei to si lova do khan sut thluk rum chang te lung le thing bung pal khut chang te an nei fawa chu kan hlim pui ve em thina engma su boi lo le engma pal fu lova kong zo tluan tu chuan thuron lo pe tu tam jok kam tak zinga zom tur dik ber thlan fu thiam a poimo em a mani pol te o le lampol te o chu uluk taka thlir ran thiam angaya film khur anga em thina ni ke pol ayo tu atan min thlang chuak ve fo to a mit tuama kong kan zo lai chuan min lo au supa ril ru boi du em a kaldan tu dik min ril tu vek anga lang zinga chuan kong kan zo tluan thei nge nara min lo tan tu kan pol te o chu hriat ngei tuma uluk taka ngai thlak angaya kan in pal boya thil da nok te kan sut ngei thei nara kong dik lo min lo hril tu te o po sang tura film khur anga em ani thuron ngai thlak tur dik tak kan thlan thiama kan hmangai tu te o kan clear thiama an thu kan zom chuan engma suboi lovin kong chu kan zo tluan thei thina thuron dik lo kan zom ero chuan do kan te kan suwa lungle thingbung te kan pala kan tlurok mai thina ni itana thatu du le du lo tu te I thlir sang thayangem mitam takin thuron emo ti tur emo an hril che hian tu thu bernge izomang thian tha le thalo omzia han soi ho te u ti hi awma ei itana thatu du le du lo tu te I thlir sang thei angem in thlir sang thei ngem thlir sang thei tum turani tro kan tana thatur du tu le du lo tu te kan clear san thiam lo chuan kan tan thil poi taka thleng thei ni mitam takin thuron emo ti ture mo an hril che hian tu thu ber nge izomang mangai tu mi kan ma ngai tu thuron min pe khachu
kan zomatan poimo viau zok dona ni ne thian thalo le thalo thian tha le thalo omzia han soi ho te u thian tha chu thil thalama kan thurwal pui thei engkim athazonga min kal pui thei tu tur le sualama min hruai lo tu tur te le kan dik lo chang po a that tak a min hril tu kan dik lo ani ti min hril tha tu te kha thian tha te chuan nia thian tha lo chu thil sual lama min hruai tu kan ti dik lo chang po a min noi so emo min ngo i bo san tla tu te kha ho te kha thian tha lo te chuan ni mai o le tin i rui thei thil thalo ti du te kha i thian thalo te chu an nia chuwang chuan kan kom lo atan poimo em ani ngai to la han chang te i hun kal to khan ngai to kirbe ma te thil engemo ti tura somna a tha po thalo po idong to ngayem thian te somna apiang izom khan enge lo thleng thin thian te ti apiang ti ve zel lo ta la enge lo thlengang i chawem kan thian ho jing a hian ke aya upadeu ho tu ena kan en ke ni ai pol ni la ya pol sang jok leirol de uai to hi oma sikul khatalu tho vek kan ni a ni khat chu kan ho tu pa chuan no pang dang pakhat ne na insual turin min chau tu a hepa hi chawem ti in min zota insual chu du lo viau mai la chau lo han ti top mai chu har sak khop mai kapoi engma soilo no pang pakhat nen chuan kan insual ta a kan in neka kan nar te chu thi pheng phung maya kan pil na sa ema kan mai te po avung dewa chu mitlai chu ina ho ain thlasun omdu khop mai atuk sikul kal po aphur om lo hle boka sikul kan thlen chuan kan headmaster in kan insual pui pa nen chuan min kova min hau shepa insual thatna lai han soi te u ati a insual thatna lai chu soi tur awang du khop mai midang ten min fui por awang mai maya no pang dang ne na insual chu thil thalo tak alo ni ti ka ria chian pha le ani insual tu ra min fui por tu kan thian jinga kan ho tu pa bok chuan ni khat chu school tlan bowa lui kalpuya min soma karil ru chuan hial ka du hle a ma se kan ho tu pa chu ka hlau deuh awang le kan hial thiam chi lo awangin ka zui ve tango ringota karil ru chu anuam lo hle a lui kan zu thlen chuan amun chu anuam hle maya vaw ka ma chuan kan thua lui tui chu luang ri hera chuti lai chuan ka thian pa chuan meizil zuk tur aron phora tui ti om takhian azuwa mi pek ve atuma ka zu ve du lova abe ka tang chuan damdoi rui thei ni om tak hi a phor le a ai le tamaya chu po chu ei ve turin min som le a ka du chuang lova min ei lui tir ve ang ti ka hlo awangin tui chen ka du thu ka soya tuya chuan ka chen san ta daya nuam ti taka tui ka chen lai chuan ka cha sual pal ta hlau maya tui ka ha ka pil le bor thina tuya chuan ka tla hlum mayang ti ka hlau ema mang ang takin ka thian pa chu ka han awa ani la chu adam doi ei kha alo rui chu ni in alo mu thlup lupa tuya ka tla ti po aselo eng tin emo ka in haya chau tak chungin waw kama chuan ka wak chua ka tholop hlop chungin tiau phawa chuan ka bok ta le a tlaya kan ho chuan ka thian pa chu ka thla ho a adam doi ei kha ala rui awangin akal lei thei lova anu le pa chu an lo thin ur maya min hau shepa shom ti takin kan in lama ka honga kanu le pa po chuan sikul ka tlan bo ti chu ka thian de ne na tangin an lo se to a na sak takin min hawa shom ka ti kher mai atu ka sikul ka han kal chu kan headmaster chuan sikul ka tlan bo awangin no pang dang zong ma a min shrema aza thla ngoya no pang zong in no pang suala min ngai pha
sikul tlan bo chu lok lo takani chu mini atang chuan sikul kal chu nuam lo ka ti ta hle maya nuam lo ka ti chan po ka thian pa khan thil sual engemaw ti turin min som le anga ka nial ngam le si lovanga shremte ka tor pha le ang ti ka hlawani keini ain pol sang ma sela sikul khata kal kan ni miau sia ni tin kan in huwa thil sual engemaw ti turin min som le ang ti hlau reng rengin ka om thina ni khat chu sikul tlan bawa mi theilo ruk puya min som le tange ya ma se chu mi tum chuan ke in ti huai sen lui ve ta a sikul tlan bo ka du to lo mi theilo ruk po ka du lo idu le nang ma in lo watlan bo mai ro ka ti ta a na sat takin min som lo ya ma se to pa chuan ka du lo tak setani ti hria in min kal san ta a chu mini atang chuan thil sual ti pui atan voi khat ma min som zui le ta lo ole khati zong khania athakop mai no pang ni lai hian chuan thian te ti sang skula te kan tonga enge mo te kan ti ho thin ani tro thian sual te thian fel deuh te an oma khatiang kan thian te zinga khan komtur bik kha kan thlan thiam kha poimo em ani tin abul tang khan han en le tai la paragraph khatna khan class school bana hi chuan kan veng no pangte chu infiam turin kan kot zola chuan an local khom lai thina achang in football kan khela chang le kan in noka marble pera infiam chang kan nei boka kan lim ve thin atia kha MIZO man lai MIZO infiam na aron soilang zewa kan in nok ati hi manai chuan koi ra manga mi pano pang infiam na chikhat ania koi mang hian an infiam thina chu in nok an ti ni ei marble pera infiam te marble pera infiam hi tun lai no pang chuan an ti ve vak to lo mai theya ei marble pera infiam te in bi khurlu han ti te kham marble manga infiam na ang chi te kha an lo tina sat thina mi panau pang infiam na ber pakhat bo ni ve thin ani mi panau pang chau po ni lo me chano pang thlengin marble manga infiam na te an nei thin ani le infiam na chi sang zinga nuam kan ti ber mai chu tunge I thian ti ania hatia tunge I thian ti kha kan chiar to tang khan anom mel viau mai pol pani anin thena pol pakhat an pol ai o tang khan pakhat ve tlang chuak thi na chun tlang chuak te chu mit an tuam saka ko an zo tir thi ni an kongkal na tu na khan no thil nok ti sang khan lo da an pal nge thei tu rang chi khan lo da chuan an ba ni lam pol te khan ai o tu khan apalang ti lau khan palsu khalama zo khan kal ro ding lama kal ro veilama kal ro te pon lo ti pon ni mai thei mo ka te khan an noin aw na sam mai je la chuan an ma ni lo lam pol te khan an pal nge thei na khan an lo aw ve boka the an aw luai mai don ania anuam ve viau mai thei ni ti ka te khan in fiam thin ta chuan khami an infiam nei na entir tumber ni alang chu kanta na thil tha du tu le kanta na thil thalo du tu kan thian te ten kan ne na thilan soi kha kan thlir sang thiam tur ani kanta na tha du tu khan thil tam tak min hril thei en kan ta na thalo du tu po khan thil tam tak min ril thei kha kan ta na tha kan ta na thalo vem ti kha chiang takin ngai thla ila kan thin lunga chiang takin khoi nge tha lawang ti kha mun devin kan ngai to anga chon atha tur lampang chu kan panjel tur ani tin ka ngai to la han chang te ti po kha
i hun kal to kha han ngai to kir ve ma te thil engemaw ti tura som na thalo bo dong to ai em in dong to em i thian te khan koro mai zial zuang emo te an ti to ngai em ani lo le koro i le kha zirang te emo i thoi takin omang te emo ka tiang te i kha in lo in dong ve to mai thei ani mo school tlan bo wang school tlan bo hi anwa mania ti tok ten lo omanga thian te som na piang izom kha enge khan enge lo thleng thin thian te som na zong te po kha ni a thavek kher lo wani ti kha riat tur ania ni a thalo vek lo bok a chuwang chuan thil tha le thalo kan ta na tha tur le thalo tur kha chu kan thlia sang thiam zel tur ani khan kha i chawem ti thon tu toya po khan an how to pa khan an thian khat zinga how to pa khan lo chau tu a ti khan a chau tu awang khan an in sual ta chi maya chau tu de kha chun film lal maya in sual ta kha an head master in ko wa how ship maya in sual that nalai han soi te u te tia in sual that nalai han soi tu kha om reng lovani han ngai tu po khan om reng lo that na soi tu om reng lo chu wang chuan kan thian te kan class ami te kan thian kom nge te phei chu kan sual turin lova thian tha kan chu anga kan kom ngaianga that takin kan om ho dial turani tu ma in sual pui mi lo tu tin sikul tlan bova min som tu thian kha chu voi khat po kha kom non le kha chi lo reng ti kha ria tur ania tin nu le pa thu that takin kan zo manga nu le pa thu ni lova thian te na min som na ang chi te thil thalo ti tura min ti meizel te han ju ve te a ku wa hi han ei ve te emo roi thei thil hi han ti ve chin te anuam na to ka sin an ti pon ka du lo ti mak zel kan hial fitlak thak zel mai kan chen min som nan to don reng lo ma se voi ni khat kan lo du zeu kan chen min som reng to don mo ato pa phei chuan ke ma ri jok pon kan som let to mai thei ni midang te po kan ba som bel du jok mai thei ni chuang chuna angol kan vei ma te roi thei til te hi angol vei thei nia voi khat ti chin hi poi em a voi khat ti chin lo kha ti lo na thaber ani in thian ten meizial zu chinila ti ve chinila adi pon ti chin ka du ve lo ke chu ti akal san dei zel mai tu han chang te u ti te hi han enila he tiang tin huna hian iding to em thian ten an som to ngai che em thian ten thil sual ti turin an nor to ngai che em an som lui tong che to che em an som to mai thei che ni i du chia lo thil i ti hian eng tin ngei om thin du chia lo thil i ti khan chen aru kin in chir thinang ani em ani tro i du chia lo thil kha chu ti lo top mai tur thil sual ti tura thian de som na nial hi som i ti thinem kan thian ko ngai tak te ni chuan han nial ti kha anuam lo mai thei ma se thil thalo ni chuan kan nial lui ngam tur ani kan nial lui ngamanga ka du lo ka ti ve du lo ka ti ve ngai lo kan ti an voi khat som na kan ti tlat chuan adot le po khan min som du to don reng lo chuwang chuan khami rui thei thil laka te ti thil sual tu tura min som na tura te khan min som non to don lo reng vai khat min som kan lo nial fitlak thak khan cho kan du lo zia khan rianga min som ngam to kher lo mai thei te ro chuan cho kan nial tlat zel turani thil sual ti tura thian te som na nial dan tu te sang han soi te u atam mai
i hei heta hian a ron jia ka thlem na dial thlak dan tu kan han thilang cheu atia tlang taka ai ti dan tur India la chu chiang takin enang che chiang takin an mita tak kan en tur ni fia takin soing che ai ka du lo ti ang che min som to su min kalsan mai ro ti ang che hun ka nei lo ka man lo ti ang che dam thlap le thu tak mel pu takin chang che I chan zo ve le kalsan da yang che kalsan dai kha poi mo khop mai ka du lo hun ka nei lo ka man lo ti te ai ka du lo ti te an mi ta tak anin kan soi nga chuan I adot le om don ni pon min som ngam te un lo mai o kha ka riat lat tur ole ka ti zong khani sela tu har sil fi na kha in lo zir thia manga in nok kal nul ti te nui so ti te fui por ti te kha tu har sil fi na mi ho kha in lo zir thia manga chuan I ka soi to ong khan in Zirlai bu ania thiam takin in lo ziranga in lo chiar non le vekanga I vai ni vai thum te kan Zirlai ni chuan chiar tlut mai tur o ki zong khan ni ro se kalome